Israel Prime Minister Netanyahu chuan ti hian a puanga khovel hian hei hi lo hria se min ti chia tum tu te kha anom to lo kum somsari pangakal ta khan heta cheng tur hian kan lo kala chuti lai chuan ram le sipai kan nei lo ram pasarin min dawa mi sing ruksa nga chau kan ne min chan chuak tu tur tu ma anom lawa Israel te pathian Jehovan min chan hima tin chuti chungpo chuan min be na chu atop ngai lo heng ram Lebanon Syria Iraq Jordan Egypt Libya le Saudi Arabia te hian kan chunga za ngai na pakhat ma an nei lo an zawai hian min ti chia tan du veka ma se kan dam kho chua kane kan ramatanga no chua kan ni nuwa kan let le a United Nations chuan ram min pe a chu aram pumatanga za somruk panga chu thaler ane kan thisanin kan chia kan tan chuan engkim ania wangin kan rama kan chantir ta ane engma kan theihil lo faro lakatangin kan tal chuaka Greek atangin kan tal chuaka Rome atangin kan tal chuaka Spain lakata kan tal chuaka Hitler lakatangin kan tal chuaka Arab nam te lakata kan tal chuaka Saddam lakata kan tal chuaka Gaddafi lakata kan tal chuaka Hamas lakata kan tal chuak dona Hezbollah lakata kan tal chuak dona Iran lakata kan tal chuak dona ne kan Jerusalem hi voisom nga pani lai be anitoa voisom ni pathum hual che pane voisom tum pakua ti chia tania voi thum ti chiat vek ania tin voisom li pali op be anibok ma se Jerusalem chu kan thei ngil ngai lowa kan thin lunga kan ril ruwa aom renga tin kan dam chung chuan kan tharawa anung reng bokang khovel hian hei hi hrengreng se min ti chiat tum tu te chu anom to lo ai gupta Lebanon Babylon Greek Alexandra Rome te an bo vek to ma se kan dam kho chuak tho ane an ni Islam ho hian min no re an duani kan nam nun phung le ro hlu te an la kan zirtir na te chu an la kan zol nei te chu an zol nei an chala Abraham chu Ibrahim alo ni ta Solomon chu Sulaiman alo ni ta ti chuan nikhat chu in zol nei Mohammed alo kalta an ti kan pom lo eng tin nge kan hnol thei ti in min zota alo kal hun tur chu ala thleng ri lo an ni chuan pom ula puang zaro an tia kan du lo chu wang chuan min thata kan khopui te chu an la kan khopui ia trip chu Medina an chantira min thata min khal chuak ta ani Mecca chuan mi nuai ni kan nia min thata melma min tia min tala Syria le Oman po hetiang bok hian a thleng ani nuai thum vel min thata Iraq rama chuan nuai ni kan nia Turkey rama chuan nuai li kan nia nun rong takin min suat ane min thata kan khopui te sum le pai te kan in te kan ran vul te kan zaum na te min lak saka ma se kan dam kho chuak ane kum sang kha zathum chungin Judami makta duai tam tak an thata ma se chuti chungpo chuan kan dam kho chuaka kum som sari pangakal ta khan chil min chak kuma min timual phawa min vua chu kan chan chuani ma se hruai tu ale rin na kan in ngata voin hian keimani in ram kan nei ta mani in sipai kan neya economy lian lutuk lo kan neya hemi hun chung hian thil tam tak kan siam chuaka tun lai hian kan doctor ten dam do yan siam thin kan ziak tu te chuan le khabu an ziak thina hei hi mi zong ta na ni mi zong ta na that tlan na tur ani thaler chu mun thringa kan chantira kan theira te
ดำโดยเตมันรัวเตและสเตลไลเตมีจงตานันเอตูตานมาเมลมากันนี่ละวะตีเชียดตุมินตูละกามาเชียกันช้ำละวะตูมาตีเชียดกันดูเลาตูมากันเพียรูละวะกันดูเบอร์จูกันรำกันเปลี่ยนนารมาจะตะกะฮีอันเนกุมสางจวงเฟกัลตาชุงคานตีเชียดกันเนี่ยโนชัวกันเนี่ยตีดูดากันเนี่ยมาเสนวยเบากันนี่เรากันโทมไงละวะกันโทมไงเหกระวังกันจักงะโลทินนักันจังกุมสางทุมกัลตาคานเยรูซาเล็มกันอมาวินเฮียนกันรำมาสเบร์อิสราเอลกันตาเยรูซาเล็มจุกันตาอันนี้กันตาเลี้ยวอันนี้กันตาอันนี้เรื่องเยรูซาเล็มจุกัยมานี่ตั้งเราชัวกันนี้เยรูซาเล็มมีเตกันนี่เยรูซาเล็มฮีปะเทียนมีเตขบุยอันนี้ข้าอิสราเอล Prime Minister เบนจามินเนตันยาฮูทุสอยจูอันนี้มือถึงจันทร์นรำหัวดรอนนัสัตเบอร์จูอิสราเอลเฮียนิโอเมทุนในนัดจังอาเอ็มพายร์รอนดิ้งช่วงต่อจงไอกุปตาอัสซูริยาบาบิลอนเปอร์เซียกรีซโรมทาดไรค์ตะคานหันจักนจงแนนเฮรัมปะคัดลำเฮียนหอยโคเวลตาตีโบราลันตุมันเนอันไว้ไม่จวนอันโลชำเวกะตินอันตุเชเลเวกตัวเนมาเซอิสราเอลจูอัลดิงเรงะเฮงวางเงนี่เฮงวางอินเงอิสราเอลจูอาชันจูเฮน้ำจุงจางเฮียนทิลเองโมน้ำดังละก็สวยชัวเบเฮาโลจูสวยชัวอันนี้ทุเตียมเงตักอาติเชียดเทนชุนจูอามีปุยเตติเชียดเจ้าจวนเนอิสราเอลรัมเบย์ตูเอ็มพายร์จงเทียนอารัมปะคาตันเบย์ยันเลวะทุทุงอันเบย์โจกันเนทินปะเทียนทุทุงเสียมแต่จูติเชียดเทียนเลวะตูน่าจวนอิสราเอลแต่ติเชียดเทียนนี่ไงเราชันเดติเชียดตุ้มตุน้ำจงแต่ฐานมัวลขตาอนมชันไบบุลินัสยแต่กันไงขดอนั่นเองเห็นนำให้เรทียมตูร์จวนเจเนซิสบุงสมปังอากันกีร์เลงายมันไล่ก็ชักลำนายตะกาจวนจานบูรวกเที่ยงตักนัวยามีประคาตอับราฮัมจวดิงจุดที่ไล่ตักจวนปะเทียนินอรอนเบียปะเทียนจวนวานลำคลีร์ติรินอาชาแต่จวานอารสียงตำอันนี้ตูร์ทัวร์ฮิละมาเสียอับราฮัมจวดตาร์โตเลยอันุปุยจวดจิงบกทุติยมจูทิลเทโลเนียเรียนมิตินินันโจเงตูร์โจนับกัตโจตาเอ็นติงเฮเฮียดิกตีกระเรียดเทียงปะเทียนจวนอับราฮัมเฮนะบงเกลเบรามสเตลทูโรเลปาร์วาเตรอนละตูรินาริลาจุงเตจูอลายอาเพลาอาเพลจูอินเอปินอัตลารินาดาสวาเตเอโรจูอาเพลละวะอับราฮัมจูอดิงละวะฮักลละวะตุยตะกินปะเทียนินามุทิลตีระอันนัวทิลเหลาเทงตูราจวนอับราฮัมจูเตลเวละวะอาชันจูอันนัวทิลเหลาเทงตูร์จูอินดอร์ตนนะอันนี้เหลาวางเนปอลปันอินการอินเตียมนะอันนี้ละวะมันไลโคเวลินะมาอาลังหูไงเหลาเละฮับมูเละโตไงเหลาตูร์ทิลอันเนเบลคุลัวเละไม่เชื่ออัลลัวจูสารวังการจวนอเวียมันไลโคเวลาจวนเฮียน้อมเจลาวมตักปะกาตันเนียรันเพลดาร์เตนการปอลปันยันกาลาอันปันยันทุทุงอันเสียมาจูทุทุงจวนปมดุนนัวอันโบเชียดเลสีจวนเฮงรันเตียงไม่เฮียนนิโดนั่นเองมาเสียอับราฮัมจุกัลเวลวะปัทยันจัวมาเจ้าอินักละปัทยันจัวนามามิงดาอินอาอมเงยตีเลจัตัวนะรินท่ากันอีเจียลันตีร์นะทุติยามันเองอิสราเอลเตนันโบเชียดเฮาเหลาตูร์ทุติยามันเองแต่จวนปัทยันจวนอารัมอเปกตูร์มิงจัวลำชัวกะเฮรัมฮิลาเตนเฮนักเปตาไอกุปตารัมลุยตังะยูเฟรติสลุยปุยอินการัมตีอินเอ็งกิมในตูอินเมย์เลที่เซนมังอันเนมเฮจวนเอเฮมิจุงจางะมิตำโซกินันเรียดโลกจูเฮียนียจุงรัมเตจูอิสราเอลินอาลาดัวกิมไงลวะดาวิดาหน่วยเตซาโลโมนะหน่วยเตกุมสังกัจกัวสมลีปริยตาอิสราเอลรัมอาโลเปียนไลเตวันแข็งปอยน์อันละดัวกิมลาวเน
chu tian I chuan thu tiam chu ala thleng tim lo ti na ne hei hi man lai chan chin mai ani lowa en tir na po ni lo pathian thu tiam ani wangin lo thleng ngei tur ne he thu thlung rei zong soina tan pathian chuan he prai thu mal pakhat amanga olam chu chatuan ti na ne hun enga ma chena ta na man tur ani lowa chatuan dai tur ne hei hi thil dang zong zong in nga na lung phu mane ya salta na zong zong wa vai na zong zong kum sang li chung zet nuai chimi hlau thonom taka anom na te pathian in Israel te chu athunu na Israel te chu ram ranga atidara an hel nara chu an tor aphal sakane ma se voi khat ma Bible pum puya bung le changa hian pathian in chu thu thlung chu a hli sak lo a chan chu thu thlung chu Israel te thil ti dana ain ngat ngai lawa pathian mi zia ain ngat ane pathian nung chang po danglam lawa thisen manga thu tiam mei manga chin chia thu dik lo soi ngai lo in a soi chu ne chu tian I chuan he thu tiam hi ti chiat thei lo ani tak chuan engwangin nge khowela empire zong zong te kha ti chiat tumin anin rol si tin ti chiat tum tu te chunga enge thleng thin a chana chu thlan mual ani top mai chu mi hring chan china kum sang li chung zet kal ta chunga thil thlen dan ane ai gupta kha ama sabera ne ya chu ti la ya khowela civilization chak berane Pharaoh aram chunga hebrai mi puipung zel chu aina a chuta an hlawom mai na suata hebrai nau sen mi pa zong zong that vek turin thuwa pe a nampum pui chu sala siam ta ne an reom torna tangin alal ram adina eng pathian ma thu tiam le mu thei lo thu thung eng mai na thu tluk na siam chu an ti top thei aring tlat lo ane man lai khovel civilization ro pui ber chu khati hun la ya chiat na rap thlak ber hripui so minanua ya nail lui chu thisana changa an ran vul te chon thia ai gupta chung kotina fa u ber chu zan kha thil thua an boral veka tin faro sipai khovel sipai chakle ro pui ber chu tuipui sen chu na dol ta vekane tun thleng hian ai gupta hian a super power din mun kha anei le talo ane Abraham tha ten wai bo tum tu lal ram chunga thil thleng chu chutiang chu nia thu tiam chu ti bo ralan tuma thu tiam chu ana phum ta zo kane adota BC jasari som ni pania Assyria chu ron che chuak velea marlam Israel lal rama nam som zet chu ron nein an tlan dara nam rang kar anin zep ta hloma Assyria in do na khol chu man la ya khovelina siam chu to zong zinga mi thana man ro tha berania melma an ne chon du tok mai lawa nam ni na ti bo thei turin mi pui zong an som dar veka te chuan an na chuan zo to ni nan nga ya kum zabi khat chungin Assyria ram chu atlu cheta ane khovela khopui ro pui ber zonan ni thum kal tia soi Ninevi khopui lian tak chot lu sopa zol ne na huma chuan atluk chiat tur thu chu chip chiar takana lo soi lo kane archaeologist chuan kum zabi som pakuana Ninevi khopui tu to chuan mu chuak le a chu na huma soi na hun dik taka ane thu tiam chu ti bo ralan tuma ma se thu tiam chuan a phum ta zo kane BC zanga somriat paruka Babylon aron lang vele a Nebuchadnezzar chuan Solomon na temple chu hal ral veka Zudami te chu thir khai dia ta thlungin ramdanga salatang turin a hruaya thu thlung bom chu aum to lawa temple chu vai vuta achanga khopui thiang hlim chu atlu sopane chu ti lai chuan khovela lo thlir tu zong tan chuan thu tiam chu thi to ti fel to alo chuana khopui chim hnuaya phum bo to ang mai ni na langa ma se pathian in Jeremiah ne na tu mai nan soi lo tur thil chu a hril lok diam to a salta na chu kum som sari chia ani do na ne a aya tlem ni lo aya tampo ni lo kum som sari ne salta na ain tanga kum som sari chia aliam no BC zanga som thum pariat khan Persia lal kura Cyrus the Great chuan Zudami te chuan ram lama kir le a temple sak thar le phalna thupe ka chua
Jerusalem hal tu lalram Babylon chu tuna chuan Iraq thaler vaivuta lo changta ne salatana aman mipui te ngei chuan Jerusalem chuan din thar le a chuta chuan tun thlengin an la cheng reng ane thutiam chu ti boralan tuma thutiam chuan a phum ve ta ane Persia chuan hamana an neya leyalal ram thil ti thei ber office sang ber panina athoka chudin mun chu mangtangkain man lai ko vela sarkar phalna hnuaya mi suan rap thak ber chu arua mana lal thupe chu lalina min zia nanen lal zungbun manganem nge ani hnuwa aram bial tina thon dar ania Persia Empire Judami pa meichia le naupang zong song chu ti hlum turan ne nima se Mordecai khai hlum na ta na Asia ma chuan amana chu khai hlum ani ta zoka afa pasom te pa kianga khai hlum ani boka Juda te chu andam kho chuak ta ane chu thupek chu zan kha thil thuwa ti dang lam ania tin Persia lal ram aram chunga cheng Juda te ta na thi na thupek chuat tulal ram chu chuan ni chungin Alexander ropuyak kuta atluta ane thutiam chuti boral antuma thutiam chuan a phum ta ane Greece ram chu Antiochus palina hoin an ron thok chuak velea ani hi pathian ang main ain lantira Jerusalem biakin chunga lutin mun thiang lima chuan Greek pathian Ziastan mai cham siama chuta chuan vok katala tora akhapa sertana khapa pathian le khabu amwa piang hal ral vek zelane Judami tanina an le khabu an thuthung an ni na chin chiana te ati chiat thei chuan thutiam ngei po chu athi ve nge yang ti aring tlata ma se lo nei tu chung ko enga moza chuan an do dala ti chuan ral thuam nei lo sipai training nei lo le politics lama thop tu po nei lo Maccabis ho chuan tam nein ko vela sipai thachung chuang le chak ber ber chu an ne ta ane biakin chu an thian faya Manora an chia Antiochus palina chu athil ti turati zo main natna wangin reom takin athita a Greek Empire chu ake dara atlucheta ane thutiam chu ti boralan tuma thutiam chuan a phum ta ane kum zabisom ni na malama tumna saber tu chu Romania edi som saria Titus chuan Jerusalem pana temple panina chuan hala Jerusalem an huala Judami makta duai khat velan thatane dam chuak te chu kum sang ni don lai khovel khomwal puitina an vak vaya ram nei lovin temple emo thu nei na emo sipai emo po an nei lo ma se heta hian man lai civilization chanchin ziak thin tu mai nan soi fia thei lo chuauma Judami te chu kum sang ni chung zet an va vai nuwa po ri ral lovin an dam kho chuak ane Philistia mi te chu anom to lowa Moab mi te po anom to lo an bo zo to ne Hit mi te Amalek mi te Jebus mi te Bible Israel hual thin tu man lai ami te zong zong chu an bo vek to ne Judami te chu heta hian an la renga trong inang an manga thuthung inang an manga romum ma an pi le puten tora an chiarang chia kha an chiarane Mesia cross a kheng bet tu le thuthung mi te didar tu romlal ram chu atlu sapa chung lama tangin ti chia tania a bota ane thutiam chu ti boralan tuma thutiam chuan a phum ta ane empire paruk khan paruk ane chu ma se man lai khovel kal phung chu ala top lawa kum zabi som ni na thleng khan uniform ha chungin chun zom malania mi hring chanchin ziana thil rap thak ber ta zinga mi ani hi alo me chu the third right kan tia mi pa mei chia le no pang mak ta duai ruk velan suata leilung atanga Judami te ti bo tuma malak na rap thak tak ane ama empire zong zongin kum sang li chunga an ti thei lo chu Hitler chuan chuan khat chungin ati hlo tlin thei aring ane Hitler chu bangkara thia Berlin khopui chu bom manga ka ania atlu sop nel nula Germany chu mun nia aphela
Israel chu ramangin alo piang chuaka tin Isaiah bung somruk paruk chang ria chuan kum zabitam takalta khan he zo na hi azota ram hi nikhat thil thua apiang theiam ni mei ni sompali sang khajwa somli pariata chuan nikhat thil thua achan na chukan ria Israel ram chu apiang ane thutiam chu ti bo ralang tuma thutiam chuan a phum ta ane ti chuan empire pasari khan pasari ram pakhatero alading reng ane hei hi thil thleng pal mai ani lowa engwange ni hei hi Genesis bung som pani chang thuma kan hmuwa an chelo tu chachu an chia kalawang tin pathian in a soi ane mihring chanchina kum sang li chunga pe pui thak na nia ma se tu na hian khovel tiral khel tu tur chu heta hian oma a dot le bei pui thak na tur chu ain mung le meka tin tun tuma chuan empire pakhat chau ani don lowa zol nei Zakaria chuan kum zabi panga na lai khan thil pakhat aziaka hetiang hiani Jerusalem chu ave lami te tluk chiat nan tok tara ka siamang Jerusalem an hual huna Judai rampo an hual telang chumini chuan Jerusalem bei turin khovel nam tin an pung kho manga Jerusalem chu khovel nam tin tan ti che drual lo lung poya ka siamang United Nations in an chin chiana kan en chuan Israel hian khovel ramdang zong zong bel kho main thiam lo chantir na le dem na adong tam zoka International Criminal Court chuan waran ati chuaka khovela khopui rang ranga ten nor huai hotania Zakaria soyang chia khan heram tero te hian planet pum pui ril ru akap tlata Mizoram tiat vel lek ram pakhat chu khovel chok buai tu alo nitane chu politics thil ani lawa hril lok na ane tuna chuan Ezekiel bung som thum pariat hanen ila kum zabi parukna BC hun la ya zia chuan pathian chuan hun nunung lama Israel do tura tang rual pol lian tak pung khom chung chang asoya marlam hlataka tangin mei gokami goka kai ruai sipai tam tak chuan ron thok chuakanga Persia Put Kus Gomar le Togarma te chuan an ron zom ve bokanga mei gok chu Caucasus marlam bialami ania chu Russia hi ani antia Persia chu Iran Put chu Libya Kus chu Sudan le Ethiopia Gomar le Togarma te chu tunlai Turkey rambial ten ne chu ming lui lis chu han en ila tunlai chanchin thar te han chiarila Russia hian Syria ram Israel marlam ram ria sipai mun pui nein sipai anga moza ta choprenga Iran hian Israel ti bo adwa kum som tam tak chung chu ti bo tumin aikal Hezbollah Houthi ang te amang tangkai toa Turkey che dan po hi Islamic tangrual pol malak na ne 9 mil chho zelane kum zabi parukna BC hunlaya Ezekiel na soi tangrual pol in som khom kha tun kum zabi som ni pakhat na Edia hian aron lang chuak le tanane Edia hian aron lang chuak tan ta ane ram ming te chu adang lam toa chung ram om na mun te ro adang lam lo huai tu ro pui taka ming goka mei gok ram lal fa pa chu ron chuakanga ram dang nen thokowin Israel do ron turin ma ala ang ma la Israel ni lo siam thar to Israel chuane heta tangrual pola ram ming hi en tirna ani lowa atak tak ane Persia chu tuna Iran ania Kus chu tuna Sudan Put chu tuna Libya Gomar le Togarma chu tuna Turkey bial te anne heng ram te hi chim mar le chaklam atang te a in to komin Jerusalem chuan bitum do na ne Ezekiel khan hemi chung chang hi in run na ang chawin a soilok lawa pathian in rol na tur thil ane Ezekiel bung som thum pariata pathian nge in ti hian a soya hi khabe ang hakuain ka kuayang chia karam chu karun ti rang che nam tinin tu nge kani an hua kathiang limzia alan theinan hein be na hi ama ain pholan theinan pathian chuan rem ti ti riat theya indo na pang ngai ang nilovin sem na ani ang gokale thurual puiten an beiran don chia chuan na takin li rang hi ngang te in Ezekiel chuan men rila tlang te chu ake som manga sipai te po anin hai anga
chi ai na nasata ka lo theng anga tangrual pol sipai te po anin hai anga anmani le anmani anin be anga meile lung salutuk eng phut te chuwana tangnan lo tla anga Israel chu ama mai na in veng lo anga pathian in veng do na ne Ezekiel bung som tum pariat chang som ni pathuma chuan ti hian kan hmuwa ti chuan nam tin hmuwa karo pui zia le thiang lim zia ka ti langanga kei hilal pa chu ka nei tian ria ang ti in a soi ane ma se he in do na mutu om chun chu Ezekiel ania kum zabidang aliam nuwa zole Zakaria chuan kil rang rang na hril fia bung som palia chuan hetiang hian kan hmuwa Jerusalem bei turin nam tin reng an ron kho manga kho pui chuan langa in ten ti sevekang tin lalpa chu alo thokanga Indonesia a chet thin da nangin chung nam te chu aron beyang a soi zom zela chumi ni a chuan Jerusalem chak lama olive tlang a dingang Zakaria hian tu chung chang e a soi an lo nol to Mesia an chun to le an khen be nu ma selal anga ron kal le tur chung chang ane thupuan bung som nia tirko johana chuan kum zaruk nuwa chu mel ma chu ron tar lang vele a ming ai tho gok le mei gok chu nam te chu atom na tan an hel lenga ami thiang lim te kem chu an hual velanga pathian mi te ti chia tan tumang ma se in be na tak tak a thleng lawang pathian in mei aron tiranga akang ralang pathian ruam han chu dang lam ngai lowa a hlol tin nan Israel chu alai muwa ala reng ane Israel chu ram nara na ni lowa pathian thil ruam han ro pui tak tak te in tan na do sa na ne tin chung ruam han na te ti pui tin na mun tur ane bok Israel nam ti dar an ni tur tu kha hril lo kania an rama an le tur po hril lo kane anin hlom khom le tur te le an than har le tur thu te engkim soilok vek kane indona nunung bera chuan ram zong zong in Israel an doron huna pathian chuan a thil ti theina mangin a chang le don ane Israel hi pathian hril lok na sanapui ania Mesia nol ani na mun ne in cross a khai kan ania he rama tho hian lal angin aron let le don ane